ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tumang nam sipai chambangte ajiak tu zo chum pui pa bung riat na remna thu thlung ji ani kum sang ka chakwa som riat paruk January tha atang chuan an so thing chu an zo tana chitagong a an zuk hral thina lo tur wat pol an oma so thing cho polte chitagong a zuk hral polte an oma so thing man an tel hnem hle ani mei tha a han ral meu chuan an lova thlai chikim le bu an ching zo to in avoi khatna tan hlopo an thlo zo le der to a jun thani somni pariat ni chuan rovale a ho te pathum chu chitagonga zukleng khothong te ang an tia adik tak chuan rova chuan angai em Sophie mu achak wang ania ni somni pakwa jun sangkha chakwa somriat paruk tlailam chuan chitagong chu an thlenga hotel thataka an thlenga zanlama chuan rova chu anaute ho nen Sophie te ina an valenga Sophie chu lo hlim em maya apa lo omboka Sophie chuan apa hnena chuan deri hei hi rova ka thian ka du ber ka ti thin kha ani hi Mr Rova hei hi ka pa ni hi a han tia rova chuan Sophie pa chu a han chibaya ka pui dam thin mo I chanchin hi Sophie hnena tangin ka hre to a ke ni hi chu lo nei mi mai kan nia a han tia Sophie pa po in Mr Rova I chanchin hi ke po in ka fanu Sophie hnena tangin ka hre ve to sin a tia anui suka ole tikhan loin kom ro u ka ruma na tho tur ka neya ka lu sanang chu atia ruma aluta rovate thian zaho chu zandar kwa vera chuan an tin ve ta Sophie chuan gate thlengin a ron thla a rova chu han ko a Mr Rova naktu chu ileng du nang miang bazar ate kalila restaurant ate thil ei du nila imana ngem iman chuan ka karin karon lamang che a han tia rova chuan Sophie ne na han len dun chu achak hle maya ma se chak om te huam chuan alang du lem lova rova chuan mi Sophie ka man thei mayang dar som velah kan hotel thlenna min ron lam ta che a han tia Sophie chu hlim hle a okay Mr Rova dar som a che karon lamang che atia anin mang tha ta a rova nau tu chuan hetianga sap nela hmel thain an hotupa a han du ve em mai chu an hotupa chu lak an ti hle maya an ngai sang sot boka hon konga chuan rova chuan naktuk chu indu na lo bazar ve ula mi Sophie nen khan len kol vel kan tuma atia juni somthum sangkha chukwa somriat prok jingdar som chia chuan rovati thlenna hotel kota chuan Sophie car chu a loading wang to rova po nal zei zoin a in cheya Sophie car nal taka chuan chitakong chu an Sophie car nal tak chuan chitakong chu an fangkwala restaurant a te cholin an hlim le a Sophie chuan Mr Rova zandria hotel a kil du nang miang ka tri tang che ati anui har hara rova chuan a ril ruin poisa chu ka nei velom nula khilai te chu atia Sophie ke man dinner chu ka tri tang che atia ma se Sophie chuan ni love Mr Ro nang chu lo nei mi mai inia ke man ka tri zong che nui har harina tia rovanen chuan zandar kwa vela hotel pakhat changkang taka eitur an han lama an thil eina bulloka TV a chuan news aron puanga India sarkar le Mizo underground ten in remna an ziak ta Mizo army po in an silai te tungin khwa an hong don ta ti aron puang tamaya Sophie le rova chuan an han ngai thla chiang le a Mr Laldenga MNF Freud to pa le India sarkar ayo ten remna thuthlung an ziak fel ta aron ti le a rova chuan mi Sophie dinner ei kham hian hotela kanaute vahu vat angai don ani chu local ve ta che hei chanchin lom deuh ani hi kan ram kum tam tak lungmuanga kan om theilo na kan hong thei don ta independence chu lo mulo po ni la tura kan din hun aya tha kan president Mr Laldenga chuan min thlen nge ka ringa ni atia Sophie chuan Mr Rova kalom puya chu ni in thlenna hotel a chuan ka local ve ange atia zandria nei kham chuan Rova le Sophie te chu hotel lama an phei dun ta hotel an han thlen chuan Rova nau te ho thlenna room chu an pana Rova ho te pathum chu
an lo tong ring lang khop maya whisky khat an lo lei ni in rovan kong kharan kik chuan an lo hon vata zu an lo in awanga in thiam lo wange an hotupa chu an za ve shim an lo in kheng khong na samaya rova hnunga sap nula nal tak mai mi Sophie lo ding zai men han hu phei chuan an ding khong le zwala rova chuan thuro u thu thar thadau ka hriania ho mi Sophie khuma hian thu wang atia khuma chuan an thuta a rova naute hi chu khumdanga an thu boka Sophie chuan Mr. Rova inaute ho hi an thil in lai hi chunjom tiro I thil hril tur hi an lom ani mai lom atia anui vara rova chuan bel a han heta hotel bera lo luta whisky khat le beer pali vel le na tur hria angem atia bera chuan sahib hrete reng mai atia rova chuan poisa han pea bera alo kir chuan lomante han pea a chhuat nu chuan khaile thuthar ka han hril tawng chu ichin lok khan kan president pulal denga le India ram Army-ten inrem nan ziak ta a kan rama kan ho theidon ta ani chu independent chu kan ni chia lawanga ma se tuna kan ram din hun ai chuan a that ngei ka be se naktu ka kan kem lama kan hon vak angayang Mizorama po zalen takin kan hong theidon ta tikhan whisky kha la ula he inrem na kan lo nei ta khi lo lom ro u keni chu karuma kan kalange hei mi Sophie na hian soitur kan nga hle ni atia Rova le Sophie chuan Rova room lam chu an panta a beer en pa chuan Rova le Sophie chu an ti dun mala Rova chuan mi Sophie hetia kan ho tu te le India sarkar inrem na thuthlung an zia to chuan helai Bangladesh rama hian omreng khan omzia anei don to lova Mizoram lama kan hon angai don ta ni aizol Mizoram khopui bera cheng kania ke address tur chu hei hi aniang ti in adairia amhingpum le address a hanziaka Sophie chu apea mi Sophie Washington DC a I address chu kadairia hian hanziakla lekha te kanin thon thinang chu a hantia Sophie chuan address chu rovadairia akutziak poi tak chuan a hanziak kal maya anui saka Sophie chuan Mr. Rova naktu kai in hole mai don chuan lunga valeng du don ve Mizorama in kirle phei chuan in hu avan khat don vele engtinge ka omang atia amit tuye tlata zoi zoi maya Rova chuan Sophie chu akhongai hle maya a han ko a mi Sophie kan lei hmule nge yang lungai su a han tirangota mi Sophie po Rova dar abe na prenga zante lo reidon tamaya Sophie chuan Mr. Rova kawa hong to ange naktuk zianga emni in chuang ron thla che katumang a han tia ading ta a Rova chuan mi Sophie chu akar thleng azuk tha a anin mang tha ta a tukzinga chuan Rova le anaute chuan Marasia lam kaltur lounge an bia alo ram hlok maya an han lu don chuan mi Sophie alo thlenga Rova chu ron ko a Mr. Rova min ron thenghil su o kawan ngai don tak che em engtin motal in hmule dan ngei tuang o adam hian handam khotila in thenghil lowang o a han ti hna pa Rova chuan mi Sophie ka thenghil lowang che tuna chuan dam takin ti photang ti in a hmuya chuan din te in han fopa Sophie hmel thataka chuan mitui lo luang nge ya Sophie chuan Rova te chuan na launch chu aliam ma zong chuan a thlera ti chuan ngui hiain in lama a ho pheita a Rova 10 Marasia an thlen chuan an han chuka masalong lampan tur long an hmule hlava ta chuan an kal le ta longpu chuan masalong thlen ma a lui koi khoi laia emo ri arota ma se Rova te chuan zan kho akal turin an nge na an chuan man po alet pek an tiama ti chuan zan khuain an kala zing dariat velah masalong an thlen theya Rova te ho hi an man hmo hle ni awang chu zoram ram hnoi sarkar le India inrem na an lo ziak fel to a an thianteho hian an la hriat lo an ringa shilve vat an duani masalonga chote an han eya ti chuan an kem lampanin an kal le ta a zanria chhum hun velin an kem chu an thleng chawa kemalo om Mizo army ho chu an lo hlim hle maya rong lo bol to kan om then khat ram wak po an lo honga vashit le zong pachal an ron kapa Rova chuan thian pathiang kan naute u hian ko khom te atia lal thiang a chuan huisela han hama local khom vek te u a han tia Mizo army ho an local khom
an lo kal khom chuan Rova chuan tual zola hian lo thu khom te u ni zan khan kan president pulal deng ale Indiaram IO ten inrem na tu thlung an ziak fel ta a TV news a an ron puang lai kalo pu fu hlok maya voi ni lai an ron puan kalo ngai thla a independence zong kan swal chuak talo mi puilamin an tlin to silova in salu ron hon a piang chu lom takin kan lo pamang an ti ni ngei turani ti chuan a du chu zoram lama a hon thei don ani tin helai kan omna vel po hi arama tha a hong du lo tan po a tha thova then khat heng lai nulate nupuya lo nei to tan phei chuan Mizorama hon kher hi angai po ke chuan ka ti puilem lo chawani athara Mizorama in le lo handin tur chuan a hau takin a boi thlak mai theya heta in to dela om thei laia kita harsa taka hanin hamboi vak khi tam tak nupui fanau nei to te hi chuan indu po ka ring lem lopa ma se adu chu Mizorama a hon the ni chu a hong du chu ronin report ula silai in thelu tur in hon tawang tin thudang kan so thing hral kha poisa kan nga hle to a kan accountant khan ada thazela kha in ang thawin kan semang kan thian thita te po kha an chan ai chu an chung te hne la kan pe ve vekang kan silai tha pok rang mmg lmg breta carbine te chu grease that taka hnoin thuruk turani anga kan army zinga bom le pang tlangwal te chu Mizorama kal an du don chuang lovin kan ringhal phota Mizorama tanga hetakal ho zinga nupui fanau nei le nei lote Mizorama hong du lo zong te chu kan accountant puro sang hne na in report ang cheu thian pathiang soidu te nei chuan han soi ve te a han tia lal thiang a chuan kan rama in rem na lo om ta chu alo om hle a nu nau thabara an om po an lo ral mong ve to anga kan nau te ho adu chu silai tun tur nen hong ro ke chu nupui fanau ka nei to a kan independence ma chu helai rama hian om ka thlange atia a thule ta heng lai vela pang le bom nula lo nei ho chuan Zorama chhuah chu an du tami lova independence kan hmu lo ro chuan helaya bu le bal la kan in to dela heta om hi ka thlange an tia Mizoram lama hong du chuan ban han phar te u Rova chuan a han tia Mizo army somli vel chuan ban an han phara ole nak tu ga kan vok palian ber le ar pathum vel kan talanga ro kan relang kan accountant puro sang khan kan poisa nei zong iron report don nia kan soi to angin angkhat thevin kan in sem don nia Rova chuan an tia Mizo army ho chuan kutan beng dar tara an tin dar ta a hetiang boro kara po hian thatakin duty anin da zela anin thla da lai hian Bangladesh sipai ho hian an ron bei thut theani atuk zinga chuan vokle ar an tala Mizoram lama hong tur chu an hotupa rovan a ho dona silai chia rifle stand gun le LMG hon tur ania an silai thau chu grease noya saranga tuamin da thata thuruk vek turani chumi ti tur chuan second command pulal thiang le a ho te kuta da ania tin an so thing hral na man po Mizo army pom pang le an thian te thita te chung an pek tur nen an han chhut fela Mizo army ron zom tlai deuh le zom ma ho po in ang vekin an sem ruala mi pakhatin cheng sing thum thawin an chang thei ani radio atangin Mizo army Arakan lamakal po Mizoram lama ho turin palvakhuan thleng to ti te an lo hre ve zela ti chuan Rova le a ho te somli rual chuan Mizoram lampan an rel ve tanta a stand gun thavak lo pali LMG pahnih le rifle somthum panga an keng hong ve a an silaya amu magazine khat theuh chau thunin an hon ani khotlang tuipui an kan lai chu an thian kal ve lo tur ten silai tha the tho ten nen an lo venga ti chuan dam takin ti in an in veiliam ta ni Mizorama kal ve lo tur ho chuan an hotupa brigadier Rova chu an ngai hle ani a hovin ral an lo bein an lo tu dai to thina an ni ho hi chuan hmelma sipai battalion khat po an lau ngai lo Mizoram an han lu chuan Rova le a ho te chuan an thian kalsan te chu te kha an ngai thin hle a khotlang tuipui an kan laia silai tha the thoa an lo veng lai te an mi thla a ron lang yar era an lungzong ale nge mai akal masat
berin flag var akenga hun engemaw ti china chuan tuipui bari an thleng ta a flag var nen BSF camp an pana BSF ho chuan an lo tin khup khup maya ma se tu man silai chu velovin flag var nen BSF camp a lutin an silai chu an tung ta ani BSF post commander chuan alo loma thingpui le biscuit te lo pe a motor te cha sakin aizol lama anin phur chhota bungkwana zol khopuin thlengta hunrei tak chung ram hnuai le hmun hreom taka ralti reng renga khosa thin khan ralmong takin zol khopui chu an thlengta a an lom kher mai Rova chuan a chung te dam taka an hmule chu a hlim hle a cheng sing thum aron hon po anu le apa te ape veka in bula dorte kainan an hmanga an hlopui ve hle ani anaw te ho chuan an ron tlo fowa MNF ho chuan hospital rota office an honga arlal oyan a building man lovin alwa tira office kalpo an buk thei viau ani pulal denga ho chuan interim government dinin chief minister a oma deputy chief minister a pulal thanhola chief minister seat pudenga tana lokian tu a omboka tharuk chunga tan ania vanel rova chuan MNF office hi voini vel chu atlo vea thenkhat captain major colonel anni line ani ve a thian palal thianga bel thumin dal thianga bel thumin brigadier ni na apek mai kha ania anaw te ho line colonel le major ho ai chuan lalzok hlein an hmuwa khong takin chiben buk tra reng mai si office po akal that du lo pha ani ram hnuai atanga lo hong ho chu India sarkarin cheng sing thumvel apek thu anaw te hovin an ron hrila avalavea an in kota an dorte siama an man bela an dor po alun ta piong maya rova po in bungrola khom lam chu ati tura da in an dor bungrua chu anu te apate ala khom sakzela a buai thin hle ni ni kha chu a ho te Sazek ke mami alo kala sar office i local khat sia tuni ni thum chung chu Sophie sap nula khan aron zong thin che ni o aron zong thin che ni o me ke chuan kala mu velova chitagong kan zin tuma kan valen lai te ka hri chuaka naktuk office a ka kalanga ka hmu chuan ka ron thruayang o atia rova chu a phuzak maya Sophie aizola lo kalamo i hmu chuan a thlenna hotel zot la min hril vat donia atia anaw sipai hlui rina chuan te reng mai engkim ka ron hrefi avekang atia akal le ta atuk jing chuan ma taka MNF office a akala darson vel chuan mi Sophie chu alo kal le ta rina chuan alo hmu chuan good morning miss Sophie avatia Sophie chuan han en wang panga chitagonga an ina rovan aron hruai te zinga mi an ani ti a han hre chuaka nui varvarin a ron ko a Mr. Rova omnei hria em ti in a han zota rina chuan tunge sap trong thiamin omem trong min han le sakte u atia ni pakhat alo kala miss enge i soidua ti in a han zota Sophie chuan he tlangwal hi Mr. Rova omna a hriat lo ka zot ani atia a trong chu a han le saka Mr. Rova omna i hria em ati ni chu atia rina chuan hria e a inai kaldu chuan ka hruayang che a han tia rina trong chu a han le saka Sophie chu hlip khop maya o tuna rovati ina min hruai ro taxi kan hmangdon nia a han tia chu a han le sak le a miss Sophie le rina chu anin zui chuak ta a taxi in mission veng laman pan ta a rovate kot an han thlem chuan Sophie chuan taxi fare a han pe a rovanu in dor alo ngaka rina chuan purova omem ti in rovanu chu a han zota rovanu chuan ome in chung lama le khabu chiarina om kha zuglu ro kha khoi lam sap nula nge ni a hmel a vatha ve alo ti hluta rina chuan kan pu rova bel nu ni hi nui chungina tia miss Sophie chu ina a hruai lut ta a rova chuan novel lo chiara Sophie chuan rova an hmu chu hey Mr. Rova an tia rova aron hoi phok ve hle ni Sophie chuan rova chu a kwa Mr. Rova ka ngai lu tuk che a han tia rova chuan miss Sophie sam golden color ngil siau mei chu han chula miss Sophie ke takhian ka ngai thin che sin ka hmangai che ni a han tia miss Sophie chu hlimawangin a mipi te aluang nge nge ya rova ke po in ka hmangai che nang hi ka hmangai masak le ti tak taka ka du beri ding nang lo chu tu ma dang ka du lo a han tia du takin anin pom vong vonga
Mizo army thin rin apo ngoi rangin alo ding rangot mai ni an brigadier le he sap nula nal tak mai Sophie in tu ton zia chu a hretu ani Rova chuan mi Sophie thingpui kan lum ange rina thuro thingpui in huang u a han tia thingpui le changtui tak a han luya thingpui anin zo chuan rina chuan sar ka kal sanang chu office lama ka balang phele mai payange atia a chua san ta a rina chua nu chuan Rova chuan Sophie zain chu heta cho ei ve ta che kanaute pani office a thok te le kapa te po mu vela kanaute hi nula ve ve an nia ano pang bermi pa nia college kallai ania unau pali kan nia kapa chuan engma thoklo policy pa azina voina alo hong kan mizo cho ni lovin khulama in cho ei ang ei donia bazara vakalila thaile changthop batar artui iduang ang itan kan leidonia atia Sophie chu nui saka Mr. Rova avan lom om ve ani tiro bazara chuan kalang miang atia an chuak tung ta a an chua don chuan Rova chuan anu hnena kanu hei hi Miss Sophie ni hi USA om ka thian thaber ani hi zan in chu kan ina cho ei turin ka soma a ei tur lein kan va bazar ange bong sa te po karon leang atia anu chuan khoimo I thian chu kalo chi beite ang atia aron chi beya chuta Sophie chuan Rovanu chu a han ko thak thaka anui var vara Rovale Sophie bazar an ron hon chuan Sophie chuan Mr. Rova ke man ke ei tur chu kadu angin ka siamang atia changthopa chuan akara thil azep na samaya cheese te fangmalep purun te angrangte alu chummin a han siam zung zunga Rova bong salei chu chante lovin an chhum boka tlaidar nga chuan Rova pa jin po alo ho ve to a an ida sap nula nal tak mai han hu chu a phok dewa ma se Rovan alo hrilfia bata kapa hi mi Sophie ka thian tha berani hi USA tangin alo zina zan in chu heta cho eya kasoma atia Rova pa chuan ni mo khoi in jibeite ang atia a han chibeya Sophie chu anui varvara zanre ei kham chuan Rova chung tele Sophie chu an thu khom tal tala Rova te u nau zinga ano pangber college kallai chuan Sophie chu a mudu hle maya Rova chuan ronte college te ikal to a I u Sophie han be ve la English ithiam ve to hle lomni mani tronga ni lova za mi alo turania mi Sophie kanau hi han bete a han tia Sophie chuan nui varvar chu in kanau in college chu nuamem a han tia ronte a chuan kan college chu anuam khop mai a han tia Sophie chuan English lamdan chu anal hle mai a han tia an mi ho dar dara zan lam chuan Sophie le Rova chu Rova ruma an ti dun malmala Sophie le Rova chuan anin nei dan tur te an soi dun malmala Sophie chuan Mr. Rova nang chuan farnu pahnih le unau pa ineya inu le pa enkol tur ineya ke chu fanumal kania kanu le pa hi kalsan a hrom don hle ten ka hria a remiti chuan khulam USA a kanin nei hnu chuan om du nila inu le pa chu kan pui reng thei don thova remiti thei mai angem remiti lo point I thu thu ania ma sia ka hril to che angin ka pa kapuran ste kan ro chunga abong rol po sang thum chuang a oma kan foreman le cowboys somni zetin an enkola chu po chu ka kut vek turania kan pahnia enkol angai don thrim thrima USA kan om chu a fu per angmale a han tia Rova chuan Sophie din hun chu a han ngei tua adik ati khop maya fanumal anu le pain an fanei chun ania Texasa an ranch lian zet mai ama Sophie a han enkol turte anu le pa Sophie telova an khohar dan turte Sophie chu Mizorama ompuita se anu le pa khwar tur zia le an lunglen tur zia te baka Texasa an ranch lian tak mai te chuta Rova chuan Sophie kanin nei zo a USA chuan kan chuk donia inu le pa te I ranch Texasa mi te kan enkol donia a han tia Sophie chuan Mr. Rova kalome kalom lutuk khuta om mai la Mizoram chu kan kal reng thei dona tin inu le pa I unau te po kan pui reng thei dona lom atia Rova chu abianga han fop nara Sophie chuan du tak Mr. Rova USA ka zuk hong anga ka unau te ka pa nau fatinen kan lo chho leang heta Mizorama nge hian kanin nei donia inin hi lo zom belin guest room pahnih lo siamla kanau tenen kan lo thlen nan naktu ka thona ticket te valaila
takana hei India poisa noi khat hi ka peng che I ina room pahnih I lo siam bel nan kan naute Jack le Ronnie ka ron throi don a han tia Rova chuan Sophie poisa min pe ka ngai lo ka nei velawm a tia ma se Sophie chuan du tak Rova pahnih chu lo siam bel la ole nak tuk le USA ka zuk chuk lok anga itan ka lo let le ang ni ver ver chungin a han tia